Kum tam tak chhung chu Lal fanu Latifa hian Dubai atanga tlanchhuah dan tur ruahmanna a lo siam tawh a, a pa nunrawng tak lak atanga a zalen theih nan amarawh chu a hlawhchham chiang hle. Sheikh Mohammed hian Lal inah a hruai kir leh a, a chungah thil tha lo tak a ti ta a ni. Kum tam tak chhung khawiah nge a awm tih leh a chungah eng thil nge thleng mi tuman an hre lo. Latifa-i chhuah zalenna tura campaign khawvel puma an neih phah hial a nih kha. Anih chuan Dubai roreltu hian a chungah eng thil nge a tih? Tunah hian khawiah nge awm tak le? Heng zawhna hrang hrang te hi a chhanna hre turin video hi a tawp thlengin i lo en dawn nia. Sheikh Mohammed Al Maktoum hi pa hausa tak mai a ni a, dollar billion 15 velin a hausak zawng hi an chhut. Amah avang hian Dubai thlaler hi tunlai khawpui thang duang leh changkang ber te zinga mi a rawn nih phah. Hei vang hian Sheikh Mohammed hi Dubai roreltu tih hiala ko a nih phah. Amarawh chu Lalber hi a chang chuan sual thiam em em chang a nei thin. Nupui paruk a nei tawh a, tu leh fa a nei nual tawh bawk. An chhungkaw zinga mi nih hi van nei viau turin i lo ngai mai thei. Hausakna ringawt i thlir a, an nun hi awhawm viau ai hmuh nih chuan i tisual chiang viau ang. A chhan chu Lal fanu Latifa chanchin atang hian i hre mai dawn a ni. Sheikh Mohammed fate zinga mi a ni a, a dinhmunah hian i awm duh lo hrim hrim bawk ang. A chunga thil thleng hi a rapthlak tak zet a ni. Sheikha Latifa hi kum 1985 khan a piang a, a nu hi Algerian mi Julia Lamara a ni a, Sheikh Mohammed nen fa pali an nei a ni. Nimahsela Latifa hi a chhungte kiangah a chhang lian lo va, nu hmangaihna pawh a hrethiam lo bawk. Amah leh a nu tapa naute mai an la nih laiin lak hran an ni a, tichuan Sheikh Mohammed-a farnu fa nei lo hnenah thil pek anga pek an ni. Lal ina chen chu Latifa tan hian a hahthlak em em a, naupang dang tam tak te nen an chen ho miau avangin nau awmtu hnuaiah an sei lian a, a nutei hian a tlawh kha thin hle bawk. A chunga a thil tih dan hi a nun rawn thlak hle. Latifa hian a nu a hmu mang ngai lo va, mal riaua inhriat chang a nei thin. Hei hi a pain a laka nun rawng taka a chet vawi khatna a ni. Amarawh chu he hun harsa takah pawh hian nu leh pa hmangaihna dawng lo mah se beiseina tlem te a la nei. Lal inah chuan a ka zen a tawng ta a, amah aia Kumlia upa Samsa chu an inkawm ngeih ta em em a, mi ti phur thei tak leh mi khawngaih thei tak niin Latifa hian Samsa chungchang chu a ziak a ni. Nikhat chu Samsa hian a nau a laizawn nu leh a nu tapa an ina thawn haw turin a ngen a. Hemi hnu chang phei hi chuan Latifa hian Samsa hi a hmangaih zual ta hle a, a nu leh a thian tha ber angin a ngai a ni. Samsa vangin Latifa hi an inah a haw thei ta a, a nu bulah a cheng thei ta. Sheikh Mohammed hian a khat tawkin a tlawh thin a ni. Latifa hian Samsa hi a ngaisang em em a, a chhan chu hel hmang leh zalenna duh mi a nih vang a ni. Samsa hian Lal chhungkua inkhuahkhirhna hi a duh lo tak zet a, lirthei khala zin leh lehkha zir te a duh a, hijab hak chu a ning hle bawk. A pa in college kal a phal loh avangin a haw hle a, chuvangin a chhungte lak atanga tlanbo a tum ta a ni. Nimahsela a tumna chu a hlawhchham chiang hle. Sheikh Mohammed hian a fanu thu awi lo hi na takin a hrem ta a ni. Samsa hi tih lui neiin lal inah chhuak thei lova khung be a ni a, a bodyguard in a veng reng thin. Hemi hnu hian hrehawm a ti em avangin amah awm a thlang ta zawk a ni. Latifa-in a laizawn nu chunga thil thlen dan a hriat chuan mak a ti em em a. Hmun rapthlak taka awm reng chu a thei ta lo va, tlanbo a tum zui ta a ni. Kum 16 mi a niin a vawikhatna atan tlanbo a tum ta a. Amarawh chu ramri-ah man a ni a, Dubai-ah thawnkir leh a ni. Kum thum leh thlali chhung teh meuh pawn chhuak thei lova khung a ni a. Midangte tlawh pawh thei lova dah a nih bakah sawisak a tawk deuh reng bawk. Mattress panteah a mu thin a, a tlan chhuah tirha a thawmhnaw ngaiin a la inbel reng bawk. Sahbawn emaw toothbrush a nei lova, ramsa ai pawhin a tawrhna hi a rapthlak zia a sawi chhuak hial a ni. Hetia an hren behna a tawp hnu hian a nu inah a kir leh ta a, a hmaa a nun ngai bawkah a kir leh a ni. Amarawh chu heti chung hian tlan chhuah nawn a tum leh tho. Kum engemaw zat tlan chhuah a tum leh avang hian a inbuatsaih nghe nghe. Latifa hian tui chen a zir a, infiamna hrang hrang pawh theih tawpin a ti chho va, amah a tih chak nan leh awlsam zawka a tlan chhuah theih nan. Tin, amah puitu tur assistant a nei ta hlauh bawk a, ani hian document lem siamin ramri paltlang thei turin a tanpui dawn a ni. Kum 2008 khan a vawi hnihna atan tlan chhuah a tum leh ta a. Latifai ruahman danah chuan India ramah kal a, chuta tang chuan Sri Lanka ah chhuk thlak leh a, hetah hian passport lem hmangin US a kal leh a tum a, raltlan anga kal a tum a ni. Nimahsela Arabian Sea lai takah ralthuam keng mipa rualte chu lawngah chuan lutin Latifai hi Dubai ah bawk an thawn kir leh ta a ni. Hetih rual vek hian minute 39 Latify-in a record video a tlan chhuah hma chiah mi hi tlang zarh a ni a. Video-ah hian tlanbo a tumna chhan chu a sawi fiah a ni. A pain nunrawng taka amah leh a cousin Samsai chunga a chet thin dan a sawi fiah a ni. Hemi hnu tang hi chuan Hun rei tak chhung Latifai chungah hian eng thil nge thleng mi tuman an hriat chhunzawm lo. Mi tam tak a video lo entu khawvel puma mite chu an thinlung a khawih tak zet a. Hei vang hian Free Latifa campaign bul an tan chho ta a ni. Latifai hi chhuah zalen tur leh a duh dan ang taka nuntir ve turin he campaign hian a phut a ni. Dubai lal chhungkua aiawhtuten an sawi danin Latifai hi inah lo haw tawh a, a tan engkim a pangngai vek tawh an ti a. Amarawh chu mi tuman an awi lo. A hnu kum khat hnuah thil engkim a rawn lang chiang ta a. Latifai hi Dubai-a private villa-ah Midangte tlawh pawh thei lo turin khung hran a ni tih an hre ta a ni. A lan danin hemi thuma an man leh tak hnu hian Latifai hian sawisak mai ni lovin mut duhna hmanga chiu a tawk tel bawk a ni. Latifai hi an vawikhat mannaah chuan Alarvi thlalera tan inah an khung a, hetah hian a hrana khung neiin sawisak a ni thin. Amarawh chu a video internet-ah tlangzar a nih tak hnuin an enkawl pangngai chho ta a, hemi hnu hian Dubai-a ama villa-ah sawn leh a ni a, tukverh bar awmnaah. Villa hi security guard ten uluk takin an veng reng a ni. Dubai lal chhungkuain Latifa-i him taka awm anga an sawi chung hian khawvel puma mi tam takin an ringhlel a. Latifai hi chhuah zalen turin an phut nawn leh a ni. Kum 2021 hma zawng kha chuan Free Latifa campaign hi tih tawp a ni lo va. Hemi hnu hi chuan zalen takin Dubai vantlang hmuna Latifai thlalak thenkhat te an hmu ta a, Spain leh Iceland hmun thenkhat te nen. Mi zawng zawngin Latifai hi a zalen ta tih chu an hre thei ta a ni. April kum 2023 khan Latifai hian Instagram-ah thu a post a, Kum tam vak lo liam ta a, ka tana theih tawp chhuahtute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e. Khatih hun chhung zawng khan hringnun inherh dan hi a danglam chak hle a, ka nuna bung thar tur nghakhlel takin ka thlir reng e tiin post a siam a ni. A lan danin Latifai hi. Tun dinhmunah chuan a zalen tawh a, a duh ang zawng te a ti ve thei tawh a ni. Hausa hle mah se, an hmeichhia te Dubai lal chhungkuain an khuahkhirh dan hi turu tak a ni. Dubai lal chhungkaw zinga mi nih i la chak ve em le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.